Hello, thi tu te che bai le ve kule voin ni som pakhat February sang ni som ni panga hian Singapore ra mun lur ve tak pakhat Rangkachak an jor na mun aman te po mun dang ain atom zokin a variety te po atam na huna kakal kwal ne kani helai mun hi Little India an ti a vai sung dong tam tak om na ani a helai mun a yan Tamil vai horin an festival Thai pusam thu an lo mang mek bok ani hemi an festival a yan kod laya te ei tur le kamram te mi puitan an lo thok chhuaka hemi an festival hi kongtin January emo February amo thapial lain an mang thin ani hetia kan hmu ang hianin bel chunga pangpar te bong nu te te chhip chuanin an temple hoizongin an kal mek ani tilai hi an kal konga tana an sial ani a hetilai hianin kelongin an temple thleng an kal ani tilai hmuna hianin dawr chi hrang hrang a awm a hei thawmhnaw te pawh tlawm tak takin an zuara phone te pawh tilai hianin tlawm te in an zuar bawk ani chuanin a bik takin Rangkachak hi a tam em em a tilai pheiah hianin Rangkachak an zuar na se em a hmun danga tanga local a Rangkachak lei duh tan pawh i hetilai a en hi a man hla hle ang hei tunah hianin tuite kamram te mipui tan an lo sema a duh duhin an la ani tihianin an thlat an video te kan lak sak ve ani hei a enge Thai pusam chaw awm zia te kan zawt chiang vela mase hetilai hianin music an lo play awang khanin a music kha a copyright ka lo wangin i ka tilang du lo ta ani tunah hian Rangkachak an zawrhna chu kan thleng mek a hei Rangkachak hi an zuar hnem em em a tihianin thawmhnaw te vai thawmhnaw ang kan tiang kha a tam em em bawk ani vaiin cheina ang kha maw t-shirt te hei vai tam tak tilai hianin an kala tourist pawh an kalna sa thei em em ani hmun hrang hrang atanga tourist te hianin hemi hi an tlawhna hmunpui pakhat ani bawk ani tilai hian an dawr tinah hianin music an play na sari tuka thawm kha a ring lu tuka chu wangin ka turn off vek ani hetilai hmunah hianin hemi phei zawng zawngah hian Rangkachak zawrhna tam tak a awm ani thi te bengbe te ngun te zungbun engkim mai kha cheina chi hrang hrang a awm vek ani a man pawh hmun dang ain a tlawm bik hei naupang in khual lemna thil vel te pawh an nei vek bawk a
lo lang te hi Rangkachak zawrh na hmun vek ani a tam taka Rangkachak zawrh na hmun hi a awm ani tilai thler phei hi Rangkachak zawrh na vek ani hi tilai phei zong hi Rangkachakina Khualzin ka niang tila kan sual tam ong lave Rangkachak here tila Little India Rangkachak here ani hi hey Khualzin mite poi nan tlawh na sat ber na hmun ania hey vai pa in pangpar atanga 3 pangpar atangin 3 siam me kani zor India atanga an chok lu te nia tai churang sang an zor buka tuna vai pai pangpar 3 athil me kani hi ane so kho mai hei ti zat mai ya pangpar dor o tam takan nei ni tilaya yani ni le ai la hi lai ko an festival man lai ko man zo lai aron lang le ta mi pui nan endu le ni apur tu pai kelongin tekhanin alam pa zela kong laga khanin are on me mangin he until pur hian cheya khanin ankal kwal charani tilai hi anchal na mon koi pakhat ni he alam ta chara minute engzang e lam minute nga vel chu lam shim alam tu pa kuma
za to ten an lo kala tilai mon hi alun em ani cho ei na hmunpui pakhat ani boka vai cho du tan chuanin hetilai avakal mai kha aw sam em bokani bus a oma MRT a oma ti hetilai hi an ei na hmunpui food court an ti chu nia vai cho chi sang kha tam taka omani